Aizawl North 1 Biala ZPM candidate Dr. Vanlalthlana MNF party chu an flagship program rochin kawngah hlawhchham hlea apu voina thu chu asiama Dr. Vanlalthlana chuan MNF party president chief minister puzoram thangan MNF sarkar flagship program chu rochin ani thulo soito a sum tam tak sen ani ti in hemi kawngah hian an hlawhchham ema wangin MNF campaigner te po in soipo an soi chuak ngam to lo ni in a soya tun hnai loka horticulture department in family oriented SEDP dong tu te hlawhtlin na tarlan na le khabu SEDP lom na thang khok an ti chua roching tu hlawhtling an tarlan chuan kumsang ni som pathum dai to khan ruwa alo ching to ti te heti ani chuan SEDP hnuai a hian roching tu ma an hlawhtling lo ti na ni thua soya kum khata anu chen the soi rochhami kha an ching ta lo nge sarkarin rochi supply tu de sum siam nan an flagship program an mang ta jok ti he mi pui ta zo na lian ber ani thua soibok